Khovela hin rule chi hrang sang thum zali vel zet om ti hriat ani to a khomol pui zong Antarctica ti lo chu adap chuak vekani thliarkar Thenkhat Ireland New Zealand Atlantic le Pacific tuifin ria da te po hian hmuh tur om ve lo ani India rama hian rule chi hrang species ani somsari pahnih vel om anga ngai ani a heng zinga species ale pahnih te hi India mar chhak lama omin Mizoram bika chun species somruk ver chin chi ani to bok khovel pum ho paru te hi an pian mang le an sei zong in lo ve le maya rule toy te centimeter so ma tang rule pui reticulate python fit som ni pani thlenga sei ani thayani rule kan ti dei mi thiang te chu dan chuan kummak ta doi za le som pani vel liam ta Cretaceous period hun lai lein hnuai le tuya khosa chi lai king chi khat atanga zoi muang aron in siam chho ang ngai an ni hemi ti chiang tu ngai chu rule Thenkhat a hian khel ru le ser khole lam tin an deuh ke ni ve ong tak om thin wang ani entirnan saphai siak kan ti ang chi te hian ati chiang hle ani ru zong hi sel ei chi ni in an chapai troi na po hi a tha hle a cho pai troi tur hian kholum lam deuh Celsius degree som thum vel hi an mo ta pui ani rule hian an mit kho mu ai ma in an leile rim hriat na mangin cho an zong ber thin lei hrula avun hian hriana chak tak mai na in leile boruak ngor a hre rang hle ani rule tamzok hi tur nei lo chi ni in tur nei chi ero chon an tur hi in vel na ai ma chuan an cho tur nung cha dang te ni ko hrelowa siam nan emo ti hlum nan emo an mang thina tur nei lo chi ero chuan an cho tur hi an chung an dol on an zial hluma chumin huwa chuan an dol mai thina ni kumkhat chungin rule anu pangdewa chuan voili te in lipin rulu padeu to te chu voi ni te anin ni tlang pui thin rule tamzok te hi tui na ya keu chi an ni lain a then cho pui taksa chunga tui keu phota no ta hring chuk le chi an ni rule ti sen vot nei chi an ni awangin hunlum le ruam lama an khosa deuh bera thlasi khovo tak lai chuan leikua lung hnuai thing le na thel noya te an tombo ve thina pu Thenkhat a pe chuan rule tam tak a hu hovin an tom khom ve thin bok rule hian chai kol emo hiam emo ato kan ni lem lo chuan mihring min beima sa zen lova mihring te hi min pumpel hram an tum jok thina ni Mizoram a hian rule species somruk chuan zen zone lom kan ti to kha heng species zinga hian mihring nun na ta na hlom tur nei ho Thenkhat han soi do nila ama sabera tan rule ngan te hi han soi do nila heng rule ngan te hi an sei thei hle a atang puin fit som atanga fit som pathum vela sei anitla pui thin alian zol bik te phei chu fit som pori te sei te po an om thei bok heng rule ngan te hian neurotoxic tur nein thazam le ti hron na tho ti boin thok na lam a khoi boi ngal thaya tin an hlom na pakhat chu an tur a that mai ba ka an no alen bi ka wang hian an tur voi khat ka chu hi atam bi em mai ni heng rule ngan te hi rule dang ang lo takin bu chep chi an ni a an bu chea chuan tuin anu te hian an no prem thina ni khuwang rule te hi an lian lem lova atlang puin fit ni atanga fit li bor vel an ni ataksa hi apum pui hian atum hlapa atle zar thin apum lam eroi engle avar lam deuh ani tlang pui thina tin heng khuwang rule te hi an chukan na lem lova nima sela an tur chak tak hian zoi in ha athoka thluk le thazam khoi che thei chi ani heng rule te hi a chhun lama chuan an zai dam hle a nima sela zan lama chuan kol tak kan ni thung fur kho chiat lai le ro tui tlak tam lai chuan chozongin emo mun ro zongin mihring che na in chhunga an lut ve fo thin chongkor te hi tlang puin fit li atanga fit nga vela sei an ni a alian bek chu fit sari hi la sei te an ni ve thayani heng chongkor te hi huan thlai na ya te nimpik nalai huna te an om du le a
tin an tuite hu uluk tak op chi tho an ni ve boka tin an tur hi neuro tokjit tur ni in taksa peng te ati chengal thaya siana thazam te khoi boin en kolvat ani lo chuan thi pui nge ngei theina ni rul muk pui tling hi fit ni atanga fit thuma sei te an ni thaya anung jang lam hi a ukdawa achunga hian hun sang adum zual lai trillion pui nei bok heng rul muk te hi pupa ngai an nei ve ngai lova na thel ro nuya te lungkara te tuizem nuya le mishingten thil kan da khom nuya te an mai thin chhun lama chu nan zaidam hle a mi an chuk mai ngai lo mishing an hu chuan an taksa in vial tatin an lo thu ve ram thin rul muk te hian tu thatak mai himotok zit tur an neya hei hian thisen lam khoin en kolvat ani lo phei chuan taksa chunga thisen pu te simin rei lo te a thina a thlen thei ani chonglei rul te hi rul lian ve tak ni in atlang puin fit nga atanga fit tu thleng te an ni ve theya heng rul te hi an zai dam hle a chhun lama phei chuan an che chuak ngai lo nima sela zan lama chuan an ve ka tha hle thungani heng rul te hian neuro tokjin tur nein thuk le thazam khoi che thaian ni bok heng rul ngong sen pui tling te hi fit thum atanga fit li thleng a sei te an ni ve theya hnim pikara te lo le huan thlai nei na hmuna te tui kama te hmu tur an tam bik thin heng rul te hian a hmalama ngo an nei ve lova an shok nei deuh hleka hian ngolian pahnih an neya mi achuk hian tur a thun ngal thei lo thin nima sela a thial pal lo chuan a poi thei hle a heng rul ngong sen kan ti te hian tur chak tak mai thisen ti chhia a ti khal thei kal thlenga ti che thei emo tokjit tur an paya heng tur hi a hlom em maya en kolvat ani lo chuan thi na thlen thei hi alani